voina kan en hole tur chu American action thriller sang ni som panga a ti chwaka ani a movie ming chu salti ani ka video te atop thleng lo thlir sakle don ania kumhni kalta a khan North Korea a chuan CIA agent nia anjin sal chu an lo soi sa chiama kani lo ti chiam ma sila security te chuan an oi sak lem lo ni kha chu zela chang chuan an chhuata a lo la chuak tu pakhat chu CIA agent te ta ani chuan engwanga mirun chhuange ni ati chuan ama ni loin abialpa mai ka jok ani thu chu achanga andan theirual ani lo thu te chu soin mai ka chuan ngaklel tak hianin lo thlira chumi ni chuan mai ka chuanin in nei puya chuan somin saltipo chuan lo rem ti ve boka kumhni alo liam le chuanin an in nei anniversary ania sal chu apasal na thona chuan coffee te chu alo pe a an anniversary chungchang te po chu an soidun vel boka salti na thona chuanin YouTube te chu lo enin anin tondan vel te chu alo clear kwal vela Francis chuanin an mi man pakhat file chu ron pe in ma se te chuan chol hadam ti ri tur chuan alo ti wata office na an zo hnu chuan tet nen office chwa sanin mi pakhat chuan an mi man chungchang lo soin tet le sal po chu an le tle ta ngala counter intelligence ten chuan investigation room a lutin pi badi po chuan alo zui lut ve ngala an chan the chuan an mi man orla fa chu sal chuanin a thut chil taran mei orla fa chuan pasal anei to ti in sal chuan phasan tukan survey I khemo manatan I thuruk iron hral don emni ati a hlo tur anei lo thu soin Russia pu atlu chemek ati a athon thu chu shirchan ngalin kumsang kha zakwa somsari panga khanin shesha chuanin an ka tumin thakhat nuwa chuan anin nei ta ngala fanu an neya an fanu hminga tan chuan chen coffee an wata ani thakhat nuwa adam lo awangin note chu damdoi ina anda a note chu boralin an phuma ma se chen coffee kha ni lowin tuna midangin an enkolani chu spyro puitak America ti chadvek dan tur ngai tua tu kha ani kumsang kha zakwa somnga pakwa khan oswar chu Russia apema kumthum hnuwa America kirlia chumi hnu chuan Russia en thatu alo ni a ahming po chu alek ani aleka chuan arwa manna azauta a spy cher chuak tu chu aleka ang tam tak train tura phalsak ani a puithiam te chen na hluya chuan chengko file no pangdang chuan English sanjira pasal thatak ka pathir anga ru sakan chhuata ani ati a sal chuan a thon thu top dan zotin orlaf chuan chengko fi chu America mi ten la in ma se accident an borala ani chu America a thon ani chengko fi chu Russia president thaturin a local don America president vuina ani ang chengko fi chu KA12 agent ani atita a orla fa thu soite chu pon lama chuan lo soi hawin te chu alo nui aza a anmani president nge yan tha chu aring lo ani ma se pi badi chuan aring ve thak thung ani sal chuan engwanga mi shil nge ini ati a orla chuan pui adu wangin a changa sal chu nui pa in room chwa san tumin ka thian te ilo shil to don nia ati a kongka hunma chuan orla chuan KA12 Russian agent ming chu sal tani atita a orla fatwa kan scan le po chuan thudi ka soiti chu alang si pi badi chuan sal chu akal tu chu lo dangin ma se sal chuan apasal a phone angai thu soin zongvat turin atita a mic chu phone tuma ma se abetang thei bik mai lo pi badi chuan sal chu investigation room a chuan shrain tetle pi badi chu sal chungchanga chuan anin yalta a security te chuanin orla fa chu anla chhuaka ma se elevator a chuan a beita thut mai red signal chu ron ri in sal po chuan lo shve in investigation room po chu a chwa san ru ve ta ani CCTV an han en chuan orla fa chu an hmu a sal po chu an hmu ve ngala orla fle sal jong tur chuan an tir ta ngala ni sal chu apasal azon na chuan akal na tura phiang chu an lo khar sak zela CCTV atang an hmu thei ti chu sha in fire extinguisher mang chuanin camera chu aphu cheta ani pi badi chuanin beiturin ti in ma se salti chuanin alo beleta silai chu la in tukver chu akap chia azwang chuaka in lama chuan ho tumta ani tet chuan pi badi hena mai ka angai tua chuan ho tur thu chu a shila sal chuan mai ka chu kidnap ti sha in a uile mai mum chu thukru in CI agent ten local ti sha in apartment danga chuan azwang chuaka
a ui chu da in a thom no chu a thlaka akalta ani Peabody chuan hmuin a tlan chia a ma se a hnuah chuan a vanang man hlau sal chuan ka pasal ka zon angai ti in tek chuan silai da thlanga turin alo ti a kan man che angai kan soi filang ti ma se sal chuan du lawin motor chunga chuanin alum thlak san ta a adanga chuan a zuang kai le ta a tek chuan thlan tur dang nei to lawin secret service chu a kol ta ani sal chu club pakhata chuan a bi ruwa a in hliam ve deuh hlek bawk ani New York pan tur train a chuan a chuang ta a North Korea changan chuani chu hrechuakin sal chuan local lo zok la thatur ti in mike chuan agent ani thu chu shema se a hmang ibula chu du si hotel a chuan thlengin a bek chu bun ruak ta a asamte po chu adum ngal bok ani New York khopui po chu anin bo seina samup mup le security po anda cha a tetle Peabody po chu an ve nge ceremony lai chuanin rail po chu a station a chuan a ding lawa sal chu rail kongka achang chuanin zuang chhuakin tanila chuanin a pheita a unit officer te chu thatin Peabody chuan chu alo sha a ceremony mun chu chhuasanin tanil lama chuan akalta ani sal chuan bom run vomin Russian president po chu atla thachiang hle sal chuanin president chu alo kap ngal te pop maya Peabody chuan mu in peturin ati a New York police te chuanin an ron man tange nge ani te chuanin keima nge in ka twar tir ve ang che alo tia Peabody po alo lang ve ngal zat police motora chuanin anin phurta a Russia omlai te chu hrechuakin a mel an thak ni vel te chu a hrechuaka ti chuan police motor te chu a bei ngal thut mai an accident pha hial ani lunga chuangin ading wanga orlo fan America a Australia CIA tana a thotur thu a soite ama chau ni lo mi tam tak ani thu te le Australia vat tur thu a shil te chu a hrechuaka lunga chuanin kalin news te chu a hrewe a Russia president thar chuan an thung ru ngai tur thu chu an lo puang mi ami a an kem pathen chuanin orlo fa chuanin alo lom hle a pasal an kol ti chu shilin a pasal omna hmuna po chuanin a hrai ve ta ngal boka amit mu lai nge chuanin a pasal po chu an tha saka a chan chu saltiril ru chu an sha du wang ani orla fa chuan agent dik tak alo kir le chu a ring ta a orla fa chuan mission do tan neito agent comrade Edward chu mutura ti in anin bia a anuwa chuan sal chuan orla wa chu thata a pasal tui chunga arwang chu enin in nei ni te a hrechuaka comrade Edward te chu mu in ti chuan ani chu an training la ya a thian pa pakhat alo ni reng mai midang chuan an shilem lo amison atan American president tha tur thu so in president omna chu me pachang chuan a chila sa chuan president omna sha in White House lama akala NATO agent tangin in thuama Edward ne lu dunin a chaber ani thule hlotling nge tur chuan atia ti chuan tetle midang lo langin salti chungchang te an lo soi hawa president elevatora an shrai ma chuan Edward te chuan alo kap ta pup mai tetle president chu session ngal ani Edward te chuan bom pa in apuak ta sal chuanin a mai kor te chu phelin elevatora chuan azwang luta Bangkara chuan president chu report shilin Russian hawin missile an endik tian sha chuan nuclear mang ve tur chuan order apeve ngala Bangkar pon lama chuan salt po chuanin security guard ho chu alo bei ve buka te chuanin salt chu Bangkara chuan a hmuwa Bangkara security zongzong chu kapin president chu chutur chuan thu apita a te chuan Tarkovsky ani thu le ke agent ni ti asoya missile dang omna chu zotin ma se alo chang du lo president chu akapta saltin a hmu chuan mak ati hle missile ka chwa tur thu chu alo controla mika le teran chu alo langa Tarkovsky chuan muslim makdoi kwa kan thatanga chu chuan muslim tam tak ati thin uranga America in thina rap tha ka tok do ani ati a sal chuan a chhunga lu ve tuma ma se phallo ti chuan Russian president aladam thu chu an ron puangta president ama a thiche pa chan chu mai mom tur wang ani thu soin Tarkovsky chuan in salt ne na chuan arin dik chia thu le mai ka aman tir thur soin orla fa po kha aron tir ani orla fa kha thatlo la chu CIA ni na dik thak an chedon si a orla fa kha andam chuak turina du chia iming chadon khop nei ke hi achang tu pa chu kani ati tamaya
nuclear po chu apo theina tur chuan 99% kai ani ta salt chuan in bunker dar thlang chu runtika in Tarkowski nen chuan anin beita chiama secret service te po chuan bunker po chu ti chat tumin atopa chuan anon ti cheve theita salt chu in petura ti in ma se salt chu awazuanga sipai pakhat chuan in alo kap ta pop mai ti chuanin pi badi chuanin salt fala biak du thule Russian spy dangan omem ti zo du thu asoya orla fathi thule forensic lamin an chui mek thu chu an shilbok Tarkowski chu ko nga lo omin salt chuan a handcuff mang chuan a rek beta athita CIA in salt chu hrain pi badi ne nanin bia a salt chuan orlo falolan atang thil diklawa omti kan sha Russian te jen uluk taka train hian a hmuna ka tha theilo iringami ati in katum to ka chel ngai lo ati a pi badi chuan tun chia karing to ang chati in forensic ne matang chuan message chu adong tanghal boka salt chu beng popin a handcuff chu a phel ruk sak tanghal boka salt chu tuya chuan azwang thanghala anzong chiama ma se an hutalo salt ti chu thingmuna chuan tlanin a thi thu le ke agent dangpo chu an thi thu chu an ron puang ta dum mai